episode masalama khan noob deuh pon kim han chu ngai thei hle in le lama tan khulin alo atchilh ve boxi tan khu nu le pa te thalak nunga an thalaka mu chuan mangai berte bula umba ka thlak hlel oma omlo ani ti chu a rethiam chumi nu chuan a thianu nen in muin na nei thu te asoi a thianu chuan a umdana diklo thu le kim han ne na in kara po midang lowin rol ve an omani arin thu te asoya noob deuh pon anin thren to thu hril ma se thianu chuan kim han chu beidon san lova thei top chua tran la sau sau zok turin a hril chuti mek lai chuan mina po kim han ina khan la ve rangin noob deuh thung po aril ru te lak pe nan na lama in sor bing hle chuti mek lai chuan mina le kim han te thung chu dun ma se mina in naya tum pau le kim han chuan a hlat zual sawa mina chuan noob deuh adu zia a hriat chhuah chuan atan mun omlo ani ti hre chuakin an ina tangpo chuan chuakin kim han hne na po noob deuh nei let le ngei tura be tura shilin noob deuh hne na po thilom dan te a hrila kim han chuan ani chi a hmai ani ti te a hril chumi nu chuan kim han pon noob deuh muturin aron kal le a zan kha chu noob deuh chuan a thenu hne na insta biak thin lum new ti kha a mu du thu te soin a thenu po chuan lo thlopin phur tak chuan noob deuh chuan lum new ti akau nei tu chu awa hrila atu kamol lama in muturang chuan in soin kim han po alom hle chu tan khun chuan lo hraruin kim han in hriat tir vei chuan a chan don ani ti chu a hrethiam ruam manna dang siamin kim han ne na chuna vakal ngala tan khun chu na tira tanga noob deuh chu bum anga puin kim han pana thil ti dan chu kong dik jok ni lo anga a hriat awang chuan a in chhir hle atu ka lo ni chuan noob deuh chuan cafe a chuan a kau nei tu chu lo ngak rangin ma se in mang thana thuziak chu ron thonin chumi nu chuan account chu a delete zui ngala chuti mek lai chuan tan khun pon alo ngai chang rang tin noob deuh unau pa po aron lang hlola chuti mek lai chuan tan khun chuan ti dan ngei toin noob deuh ina mu achak em lum new anga in soi mei chu tha ti aril ruwa hne theina turanga ngain avapan hnaya noob deuh hne na chuan ani chu lum new account nei tu ani thu te soin atana omreng tu ani angtena in soi ma se noob deuh chuan kim han ani chu ala ring ta fana ma se tan khun jok alo lan tak sia chuan ani pon lum new nia chuan ngain a ring hle chuti mek lai chuan kim han po atopa ani na dik tak soi tura aron kal chuan atlai zota ni ti chu ain rathiam noob deuh le tan khun te in nei tak mein an lo ti thei nei tak silawa chuan ril runa taka hongin a in sum so lo chu atrapa tin biar tam tak te inin kumsari chunga lo nga to minute tlem te a achan ta chu atur thiam loina thian ta pon an lo hnem ve malmala chu zan chuan noob deuh in voina omna hmun azot kim han chuan hramati em wangin thudik soi lo chuan office lama om thu in a changa noob deuh chuan ama jok chu a bei sei si kim han riluna la chu a tap reng boka tin noob deuh thung pon aril ruwa kim han bak anang theilo atu ka chuan tan khun chuan noob deuh hroin leng turin an chuaka tan khun chuan bei sei na sang tak anaya noob deuh chuan ring hlel chawin lum new ani tak tak chuan anin biak masak ber dan kha soi tura tin ma se chuminia anin biak na nena athu soin miltak lawa chuan ani lo ti a hre chiang hle tan khun chuan nei deuh deuhin ki satuma ma se noob deuh chuan a du lo ani lo ti soi lo chuan hun ala mamo thu in a changa chumi zan chuan noob deuh po thianu nen in muin thil thlen dan chungchang ta soin lum new ina kauna delete thu te kha asoi ma se thianu chuan ala delete lo thu le a hmu rang thu in aron hmua lum new account chuan noob deuh chau alo block hi alo ni jok tin noob deuh chuan kim han ani arin thu te sei chuakin a chan po a ma kim hanin a song to na te apo chu thin na account nei thu te kha an ngei to chuaka a thianu nen chuan hriat chu dan tur chu ngei toin atu ka chuan elevatora kim han tan khun te ne na anom vek lai chuan a thianu phone zo ka tang chuan lum new chu vakhol thutin chuta tak chuan kim han phone aron ring awang chuan in thup thei ani talo noob deuh nen chuan en ranga tin noob deuh chuan engwanga tot hril nge ni thu te zotin chuta tan khun la chuan noob deuh ring tok lowa kim han chu apua noob deuh thung chuan an pahnih hnia dot soi tu ve an ni wang chuan phatsan ni ang hialina in ngaya a thinrim em wang chuan chulai hmuna tang chuan kalin ti chuan noob deuh chu in siamin chiang mai lam apan le a tin kim han hne na chuan a thian nu hian noob deuh chiang mai lam apan ani ti chu hrilin
tan khun chuan a lo zot ve ngal vat an pahnih chuan nup deuh hmuh tum ve ve kal niin a zawh ngor em wang chuan Kim Han pon chiang mei lama a kal thu chu hrila ti chuan chiang mei lam ron langin nup deuh po a chungte nena an lo om khom mek lai chuan tan khun a ron lang tan khun chuan ngai dam dilin an pahnih inkar chu siam thata tu thu a hrila nup deuh thung chuan tan khun du na nei lo ma se atana mipa thaber a hriat du wang chuan chance pein chuti mek lai chuan Kim Han le a thian te po chiang mei lam an ron pan art exhibition nei tura ron kalpa niin zan khat chu nup deuh le a thian nu po ti dunin nup deuh chuan tan khun le Kim Han te laka rin na nei to lo thu a soi ma se thian nu thung chuan ama chu in ngai to chianga ama le ma chu inda chung nung lutuk lo tura tin tan khun le Kim Han te pon ama tin lo na te haider sakin an hmangaya nup deuh po in pha hniam tur le in ngai to chiang turin a hrila chu thu chuan ani po in ngai to chian tir hlein a ho tur chu a birthday ni dona wang chuan tong tra in chu ti lai tak chuan Kim Han ron langin happy birthday tin aron uisa ma se nup deuh thung chuan an thil ti le dot soite arin to lo thuin a chang Kim Han pon aril runat thu a soi ma se nup deuh chuan ani chu a hmu le du to lo thu te a soya Kim Han thung chuan ama du to lo chu engma ti theinei lo ma se happy birthday tia kumsari chung ui salo tum ve na ati hlo thling thei chu alom tok thu te soin nup deuh chuan thil tam tak soi ma se ama a hmangai na chu thudik tak ani thu te a soya tin alaka aril ruput mang chu alangai reng thu te hrilin ani chu in thlenga thla theieng hem tin a zota ngoi reng chuan nup deuh chu kalin inan va thleng po chuan in belem lovin ruma lutlang Kim Han po na chuan ria tumin nup deuh naw aron langa sinto niin a u birthday atana pangpar wang tak pe ka tum thua soizo nu chuan Kim Han po blanket aron pe a amu ve tameya nup deuh birthday ni chuan anu ron thoma saberin anaw sinto chu an zong lui Kim Han pon sinto in pangpar a zong don ani ti a soi kha rechuakin awa zonga ram hnuai pil ril taka kalin midang phei chuan zon ngai na po an hrato lo atopa chuan Kim Han chuan sinto chu va hmuhlovin in lama roi honga a utana a pangpar ken po chu nup deuh pein a hlim hle Kim Han pon nup deuh a hlim ani ti a hmu chuan nuam po ti ma se a hma ang khan atan a poimo to lawani ti a in hriat chhuah chuan a ril ru nei let le atum na po chu ban sanin chulai hmun atang chuan akal chumi nu chuan Kim Han po exhibition na chuan kalin ana tho wang chuan an fak hle a chuti mek lai chuan sinto pon a u hne na Kim Han bracelet chu pein ti chuan a hma an hun lo man thin zong tele a lo puina sat zia te a hriat chhuah nu chuan zong turin a vakal ma se hmun a va thlen chuan tan khun zawk lo omin tan khun chuan a thuthluk na siam chu zotin nup deuh pon ani chu thian anga a en thu le thian anga a en rang tur thuin a changa tan khun pon chu arin sa ni wang chuan ani chu koin thian thatak ni rang tur chuan a in tiam puya an pahnih ve tan chuan thil thaber du sakin lim rang turin nup deuh pon na ti tin influencer model ani na ta ban san thu te a hrila tan khun chuan nup deuh kal tur chu anin thian thatna anga a thla ho du thu hrilin nup deuh po a phura Kim Han exhibition a chuan kalin chuta painting zong te chu ama kal tlanga azia vek ni in chu chuan ati hlimin makpo ti hle a tin chuata arsi hmu po chuan hlim hlein lemziak pakhat awa en le nup deuh lemziak midangina anti chiat sak hum himalo tumna khanin chumi a hmu phei chu athil lo ti to awang khan a in chhir hle tin lemziak pakhat a han en le chu ama an pahnih nge ya an lo paint dun to kha niin chuti lai tak chuan art professor pakhat aron kala Kim Han artwork te chu ropuya ti thu te inspire tu thataka nei thu te soin milim pakhat a hmu tir le chu anin hmu nama saber kha lo niin professor chuan VIP room a aziak tu hmuturin atia nup deuh avalu chuan Kim Han chu a hma biak ang khan biain ma se Kim Han thung chu alaka beidon to wang chuan Kim Han chu a hlim lo hle ti a hre thei nup deuh chuna hma mi chu baby bang nge lum niu ani thu zotin ma se Kim Han top ani thuin a changa nup deuh pon Kim Han rilru atina hle ni ti in hra chuakin a che dan le athil lo ti dan te wang khan ngai damadila a rilru lo ti hnual na zonga khan ngai dam dilin chumi wang chuan ani po a in chhir thu te soin nup deuh chuan angai dam thei ni don phot chuan atan eng kim tia in huam thu a soya kuatum Kim Han chuan du lovin a hoi son dei ma se nup deuh chuan avakal hnaya avako ta tho
Noob dau chuan a thla duh tak si lo chuan Kim Han pon a kuah ve a chumi hnu chuan a thian ta awm laiin Kim Han a duh zia a han soi chu Kim Han in a chhana duh ang a pek lo awang chuan Noob dau in a chhana a duh lo awang chuan kal hnaiin ngai dama vadil thale a kuah le a hnena chuan chance khat chia pele tura ngenin ta chuan Kim Han pon a lo pom ve ta official taka anin date le ni tin an soya chumi hnu chuan an hong Noob dau chuan an pahnia I tura birthday cake chu ron lain an pahnih chuan in kiss an han tum ma se Noob dau chuan a rui em wang chuan a tu ka a theih hin le mai ringin anun man to zong takha Kim Han thung chuan a hriat rang thu le a theih hil ngai lo thu in a changa ti chuan chu mi zan chu an pahnih chuan anina an riak duna a tu ka lo ni chuan ni dang ang loin an pahnih pon an hlim dunin nuam pon ti hle a chuti mek lai chuan Noob dau chung te po surprise turin a ron kal ma se Kim Han ne na room atang an lo chuak chu an lo nui vurvura zak tak chunga Kim Han chho tum chu anu chuan lo chelin an kinga hun mang ve tur chuan an ti a atu ka lo ni chuan Kim Han chuan Noob dau hne na artwork pakhat chu ape chuti mek lai chuan an professor chu ron kalin Kim Han chu artwork ro pui takte wanga pakhat na ani thule scholarship amu awangin friends lama akal tur thu a hril Kim Han po lom lein ma se Noob dau thung chuan anin ngai zong le chawa chuti anom sang le mei tur chu har sa tin ma se Kim Han thung chuan a hne na chuan thuruk chu hrilin Noob dau chu assistant anga azia lu thule arwala kal ve turangin na lo ziak tin chung art moi tak te chu Noob dau tel lo chuan engma theilo tia soin chung zong lo chuna chu Noob dau ania akianga tlat tur thu chu hrila chu chuan Noob dau po ati hlim hle a tiang taka hmangai tu atong chu vanei in ti hle tang khun thung po ron langin athil to zong te wang chuan alungai ve hle tin an company a po chuan Noob dau po saran na thlai te chu lo enjoy ve rangin a thian te hne na po chuan anun adu dana thataka a man du thu te asoya chumizan chuan an ina zo te pakhat hi ron kalin chu angai na em azo te ngai nat em apom lai chuan anei tunu aron kala kongkhar chu ron hongin aron lut chu tan khun chuan ending theilovin mak ina khura azong lut le ta ti chuan hun te liam ve zelin Kim Han le Noob dau te po Kim Han chuan nupui turin asoma Noob dau pon lo rem tin chu ta tang chuan hlim takin anom duna ar si eng moi tak te chu an share dun le thei ani ti chuan he movie chu atop ta ani Kim Han po athil du le amangai ta na beitang beidon chang le hlo cham chang te nei ve bok ma se rim taka thokin tumru na ne na to pa chuan amangai ber nen anom dun thei ta tho ani Can anybody out there hear me?